la khui huan siam a thermasa ber an thermasa ber ania angin nge thum zong an endona la khui hi chi sang sang oma variety chi sang sang chuta chuan sin tai lar mei a sining ei cha pom de oma chu a then chu hring tui em thum em oma ni he hi a hring chi de ania chu wang chuan a hring na hi anga thum nge kan te do ni an zai chinang thum tok refractometer mangi kan te do na ta hian far thum atanga far li vel kan ti faranga te don ni helai naya kan mu thaya hian ke tum le pangzol te chingchip te refractometer a hian kan te to maro chu sampuli pakhat chi kan te a huan in ang don lowa ka hawa chun alanda na chun 26 vel ani loma hi ang zan nge kan endon ni Twenty-seven ania 27 chu a thum to riau la kuya chun ei nuam to ania thum de tuk thum tur mun ang kha ani lawa mara chu a thurna ani ti a hriat lo ei hian a thura ni ti hriat to lo ni chu ti khop chuan a thuma hei mi vela hi ma kan hei mi a hringal an a hringa wang hian a thum lo ti na ni lawa ke tum le ro pangzol ro pui le chingchi pa la kui tum om peran thana kha kan than kan kalna ta chuan a hin tai te ulir kan thanga chung chu 26 te 27 te nia hi ala hilang alan ai hian 27 a theng ve thowa thum ve thum tok le ni engau hi kan tharma sau nei min tin sami lo em ngai đầu phê chuan mà sẽ hình gì tui lẽ nị thì na nị chứ xin vàng lẽ xin em đâu vàng han thum lâu anh thum về thì na làm gì đâu in là khui kha ramazirin nisa lẽ kolum dana zirte point thum dan ta dang de